nên nó bày đàn bốc sạch là vin để lối nạ bày đàn karen show lệ anga ý ta na han mà chụp hi vai mà cha pui upper ang chi khanya thak lawa chumi wangin ka tel tam deuh leka chuan ta han bok bon hi ati duk du a meli ti lang lo du chumi wangin i punga te ro te i no punga ka te chuan hei beloina kan mal sa a ka silfai to a chuan hetan so ma chuanin chuba ka chuan hei chi le sodani chuanin tuna han chi ka pulanga sodani ai nga ma mai ti han ka pul nga la chuan tui kha adain tam vak lo ti kha emi bol khat vel hi ka pula tiang ka chuang nga aso hun ka na ka ang chuan hi bok bon ka tui kha ka pei to a chuan ka khap ta han so kan ha ka ang so vele han so ka thak le ang chuan tiang vel ka te la cái chim phốt tăng ạ tập lại bằng hồi nhóm nó con nghe rồi anh sẽ ủng hộ tập vất là vâng cái phần bật lên nghe